Sibay ule ebine studio changin kalolo matse o Mizo Nailart tutorial karon thuk chuak chan do na to na hian Instagram lama ka upload to te Instagram lama ka post to te karon da thabe no la milaw thir sakanga milaw en sakanga chuan tunchuma hi chuan in lama in lo chang kai pui thei tur kambo rak zong zong nen hian an cha zong zong te har sa be a chuwan chuan Mahni in lama individual polish gel nail polish kan ti mai ang chi kha hatian chi Mahni in lama ti re ta karon post do na ni lo enanga video lo enanga in lo chang kai pui le chang kai pui lo te comment section lama mi lo sei sak ve don ya ala tu na chuan thil chang kai le har sa lo te chumi chang karon te sa acha le chat lo kan thir ho don ani thinar misri chang kan shede ove nga misri lo pon kan shede no me thei thinar mangin kan ti sin don ani tuna thir ho ang acha don nge chadon lo kan thir china ti chuan in lama chuan aluminium foil le lapwa ka manga lapwa pante in ka tia NC thinner ka phor chak ta a lapwa ka NC thinner ka zuk che huwa ti chuan aluminium foil in ka tuam dang ko uluk dewin en ula a nget che ani khodi kwan nget dewin tuam lo chuan bawra ka athole nga are thei don chuang lo ani nget dewa tuam ngai ti chuan thinner hi achak lut tuka minute nga cha ka cha man achak lut tuka chuwa cha minute nga cha ka cha mana athip sep chuwa chang ka phora lo perfect to a lo chave lut tuka thinner kha thinner polo cheve tho mai ti ro asaton le thinner mangin atire theya khati zo kan ju bata kan the chu ni mai sela kundanga kanin hule dora ngai la hei dora ka shoota apoi kan te ni boka motor ri tamlo to ka chung rin sha chat theila cha mi lo ngai da mula le pe ka fia fai chat te win ti kan tum don ya min lo subscribe pa min lo like sak turin karan sam ha cha ni kalame